jin chuan marlo chu engwanga survey crop zum du nge azota marlo chuan survey crop se chu midang tan nun na thapin in fe chuak thina kathil ti sual lian ber chu military police ka join hi ni ti pa chuan a chemking lai chu a thlawa jin po chu ngoi ve deuh wangin chuti lai chuan his chuan jin beka chuan thing chuan a lo vopop vuak non le atum chuan marlo chuan lo dang vatin enta che min fi atum na mai mai ani khu engma kha ati tak tak hlai ne matia a hnu chuan marlo chuan jin chu kai thawa jin chuan marlo chu an fiana chuan atling thu chu hril marlo le his ta chuan captain levi chu ram hnoya sipai ho omna chuan hrila captain levi a pol ta chu muang chang lowa che halin sakor to lai lir chuan an omna hmun chu an ron su dara a hma a chuan jin koni le sa sa te chuan chuang ne so takalu chuin chumi po sa a ho tu pa ber chu thu zo fi atan an mana kho chung lama ve thung chuan sipai pathum te chuan flego chu lo dang che pin an hual beta chung sipai pathum te chuan flego chu ka hlum tum chuan an tin thapa flego chuan kapa ang khan khongai takin sipai kuta thi ve chu ka du lo ania min that lo sham ro chu ti flego chuan ani min tha ma talin engwanga kapa kha that reng reng e in ni min han hril te u ti chuan azota an zinga pakhat chuan ipa khamo keini min phatsanin survey crop se atran puya chu wanga that kan ni kha ti chuan a ron soi chuak ani chuan survey crop member then khat in kidnap tia an soi kha adika nimo ti chuan a zot le a sipai pa vek chuan ni e adika lom survey crops te hian Tros district hi engtin ma min pui lawa tangkai na po an nei lo ti chuan a soi marko chuan chunglam chu kokin sipai ho chu hoi chho wat tur chuan a tia chu vele chuan hanji le anau pakhat chu chunglam atang chuan an ron ta thlanga la military police pani chu an tlo thal chiang hle hanji chuan pakhat lading vereng chu pan le ngalin chu pa chuan silai chu met perin nai taka chuan aka thel hanji chuan na tak mai chuan a hneka akut po chu na ti hle in a thing na sa hle ni hanji chuan helaya om zong zong te khan an thu soi kha in trevek tiro ti chuan a ron au chuak an bulvela chuan mi pui thahnem tak lo omin military police te thil ti dik lo chu an hreve ta ni zana chuan captain levi chuan an mi hreng pa kha lo dopin eran le krista omna hmun chu azota chu pa la chuan a chang thadu mai lo captain levi chuan chu pa ka chuan pet vakin an omna hmun chu azot le a chu pa chuan engtika ma in chak thei ngai chuang lawang thuthar ber te khai shelo mi in commander arwin po thitura achung thu relani kha aron ti rual chuan captain levi chuan hnung khokherin aban dinglam pang chu ati tia sakngal captain levi chuan azona chu chang wat tur chuan atia eren le krista te chu an omna chu azot non le chu pa chuan an omna tak chu a hriat lo thu changin a how tu bernia hriat chu keni a karmen ti hmingpu ani thu chu soi nang hian kan tan thangtei lo kam mi lo mo tia aban her tia sakatum lai chuan an lampan chuan sipai pahnih silai keng chu an lo kala commander arwin chu lelber ma chuan hruai ni in athu chana hnung an zot tapong mai le thlera chuan sipai theng khat chuan commander arwin khailhum na tur chu an lo siam ve meka an han soi fe le hnu po chuan commander arwin chu thunei tulam chuan thiam lo chu an changtir ta thawa arang lama khailhum tur ati ni in chulai hmun atang chuan hruai bo ngal tur chuan an ti chuti lai tak chuan kongka chu na taka loin hongin sipai pakhat chuan walrus chu bayani thu soin colossal titan le armor titan bok an ron lang thu chu ron soi commander pixie chuan ral thom te chu in ral ring tir tur ati in sipai zong zong te chu a thei anga tam mi pui wal sina lama hruai turin thu a pe a ma se thu nei tu te jing ami chuan wal sina gate chu khar ngal tur ati in sipai le mi pui te chu tu ma lut lo tur chuan ati nail chuan an thil ti dan chu hre thiam lo hle in gate kan khar te chuan mi pui ten tlan chiat na tur an nei don lo sin ti chuan lo tong ve a ma se chu pa chuan athu soyang chuan kalpui tur chuan atilui tlat naila pol te chuan order kan huang khan chewatila kapu an ti naila chuan lo le ngak deuh tur chuan ati commander arwin a hma a thil hril tunge thil dik lo ti tu chu thlang thiam ang che ti chu a hre chuaka khapa la khan thupek in hmu to kha in hna chu thok wat ta chu ka thu soin hnial don nge zela ka khung don chu ti chuan a lo vo ve a
Nail chuan chu pa chu ram phat san tu ti chuan a kawa. Nail chuan walrus khua le tui ka ni a engtika ama ka hnung chon lawang I thumin pek chu ka bo chhia e gate chu kan khar lawang ti chuan a chhang le ta. Mi pakhat chu ron lutin ka ron ding lu to hi ti pa chuan sipai thahnem deuh tak ne chuan an ron luta. Ani hi the Lils Jasaris ni in a toy zong in soitai la heng sipai pathum te zinga a ho tu pa ber hi ni. Ani chuan eng taitan ma an ron lut lawa tu mi pui ma an chi a in an tal boi heklo eng report ma po a ron lut heklo ti chuan a ron soi chuaka. Khapa khan ani enge thil omzia hi ni ta ti chuan zona chu ron pe a. Commander Pixie su lo trong chuakin eng kim kha ka ruam han na vek ka ni ya in drill tu tak tak ka hria du awang in khatia ti kha ka ni ti chuan a ron soi ve a. A topa chuan thu nei tu lam chu an mani thu an du lutuk wang le mipui himna tur ngai tua lova sipaite an du da an da na kai koi an tuma wang chuan man chu an ni zoka. Captain Levi te chuan an lampan a local mek sipai pahnih chu an lo chang ve renga. Ma se tu dang ni lowin hanji le anaw lek chu lo ni in an ni chuan thulom om tak chu an lo kenga. Survey crops te chu mihlaom anga ngai an ni to don lowa mizalen an lo ni to dona chu wang chuan an lom hle ni. Eran lo langin muang chang chuan a ron har ve a atong chua lo na turin aka chuan phuar be ni in akut lelam lelama chuan chainin an phuar bet bok. Aom na mun chu dang dai hle in vur mun ang taka hian an lo phuar beta. A thei top chuan tal chua tumina bai ve a ma se omzia chu nei lo kher mai. Chutia tal chua tuma a bai mek lai chuan a lampan hian meiche pakhat hi lo kala. Chu nu chu Historia Krista tia kan hriat thin kha ni. A hnuwa Historia le apa chu eren lampan chuan an lo kala. Eren bulan theng chuan apa chuan akut chuan eren a hnung chu khoi tur chuan a tia. Chuta an pa fa chuan eren a hnung chu khoin chu vele lo trek le chakin eren chuan hun kal to ni om tak te chu a hmuwa. Lai an om na hmunami taitana in ti chang ve thei tho te. Taitanin a ei lai ni om tak te chu a lo lang thuak thuaka. Apa in chabi a pelai te po chu lo langin. Apa vekin eren chu a Jackson lai te po chu lo lang. Eren chu taitana in transform halin apa chu a bei le ta. Mishinga chang le hnu chuan apa tar mit chu kengin a lo trapa. Historia pa chuan I muthiam mo ipa thil ti te chu ti in zona chu lo pe a. Historia chu meiche pakhat chuan lekha buchiar dan a zirtir lai te chu a lo langa. Chu nu chuan dua thei hle in Historia po chuan anel kher mai. Historia chuan chung a meiche hmu te chu apa bula chuan a soya. Apa chuan Froda ani thu le au nau nu ani thu chu a shrila. Historia chuan engvain nge engma ka hriat chua thei to lo le. Enga tinge ahma zong te khan ka hriat lo ti chuan a pa chu zota. Historia pa chuan a himzok na tur chuan a hriat rengna ta ti re ani thu chu shrila. Erana khoi le chia khan a hriat reng na then khat te chu a ron kir le thu chu a hril ngal boka. Historia chuan ani ka pa ko nau nu chu tu na ka hmule theingem khonge om reng renga ti chuan a zota. Apa chuan au nau nu le midang te chu kumnga liam ta a Yeager ti mingpu in a tha chi mit vek thu chu tlang tak chuan a hrila. Kumnga kalta a thil theng te chu lo langin chulai hmuna chuan eren apa chu kalin taitana chuan a in transform ta mia mai. Historia u po chuan akut chu lo se ve vakin taitana chuan a chang chhun zom ve ngal. Eren apa nen chuan nasa takin an in sual ngala nachina eranan chiang lo taka a hmu thuak thuak te kha an ni. Ma se Historia u chuan eren apa taitan chungam loin a chak lo zo ka chuan a tanga. Eren apa chuan Historia u chu ein a power chu a lak sakta ni. A hma kan soito ang khan hetia anin ei hian an power zel hi anin lak sakti na ni. Eren apa chuan chulai hmuna om zong zong chu a that ngal vek boka. Ma se Historia pa chu nungdamin atlan chuak hlo mai. Eran chuan chu tiang thil a hria le a hmu chu mak chu ti hle a. Keni chu an lampana local ve chat chatin in soi zo trep to em hun kan nga vak don loin alang tlat mai a ron ti. Hetia lang dan a hi chuan keni le apol te hi misualan nilawa Rice family veng him tuma che mai zok chau an lo ni.
Commander Arwin pon adin mun ngai ron chel le in asipai ho te po chu fe chuak tur chuan anin peile ta at mai heta an mission ber tur chu eren le historia him taka hroi kir ni in an kalna mun tur chu chapel on rises len ti ani chumi an soina mun chu captain Levi le apol ti chuan lopan ve mekin an ni chuan an lo thleng trep to nge chung lama ve thung chuan keni chu lo langin uluk takin achem te a chuan ama tha chu lo ena captain Levi te chuan an lo thleng to a lei hnuai lu thlak na po chu rang takin an hmuzui ve ngal hnuai lama chuan keni pol te po chu an lo in ring ru to hle a captain Levi la om zia te chu soin ama chawa sipai som le pahnih a tha dan chanchin te chu an lo soya phim khurangai zia te le atulani phot chuan eng po chu ti hrelo tur ti chuan an lo in fui ve mek chunglama po captain Levi te po chu an phim khur hle a plan mumal tak chu an siam fel vek hnuai lam po chuan omna hmun tura chuan an lo om vek to a captain Levi a pol le kenia pol te chu in do tur chuan anin peita at mai le